Bahamas a thliarkar pakhat Tuma midang an chen ve lo na ni som thum le pathum zet lo tang to mi pathum chu US Coast Guard chuan an chan chhuwa thu an puanga air crew pakhatin ani tin ti dana ram athi thlai kualna heng mi pathum te hian an guila ke ya an ta na tanga an flek lo vai chu mufuin he thliarkara hian mi anom ti an frechawani heng mi te hi Cuban an nia an tan chung hian coconut anei berni in an soya chan chuan na thokna tilve pakhat chuan heng huna rei tak an lo dam thei hi amak tak zeti in BBC hna asoyani heng mitang te hi Florida Keys le Cuba inkara thliarkara hian mu an nia Coast Guard really bichar chuan patrola achuana engemo muin a inhria thlok kuala kir lein niam deuh zawka thlo chuan chu thliarkara chuan mangang taka lo om mi anom ti a hre theita ti asoya chan chuang hal mai turin engman ruama akeng lova ma se eitur tuile radio thlakin anua biak po zui nan an mangta ni vandoi thlak takin kan zinga Spanish thiam tha kan lo om lova ka thiamang tok to ka biain Cuba ami an ni thule damdoi anma mo thu an soi ka hre theya hreom takin ni som thum le pathum zet an lo wak vai to alo ni tin Lieutenant Bichar chuan asoyani mitang te hi meichia pakhat le mipa pahnih an nia Coast Guard hna hian tuya anom lain an longleng ake awangin thliarkara hian an hleukai ta ti an hrila Coast Guard pakhat Justin chuan coconut an rin ber thu asoya atira chuan eitur an van hlea ma se hnim lam eichi neu alom ve nuala thing then khatero eichi mi alo te po anom ni in asoi US chanchin bu then khatero chuan saju le tui ke bringin an lo khosa ni in an tar lang ve bok an pathum hian helicopter manga khai chu an nia Florida damdoina hruai ngal ni in hliam lian tham an nei lovani Coast Guard chuan US Immigration and Custom Enforcement hna an thon le nga lang ti an soya chan chuan na thok tu te chuan hetiang hi an la ton ngai lo thu an soya hetiang chen dam tang chan chua tur hi anom kala hrengai lo ti in Lieutenant chuan asoi bokani Nepal chuan Indian tlanglon mi pahni le an team leader chu kumsang ni le som paruka Mount Everest lon chuak anga in soya an lon chua si lo wangin kumruk chung an ram chunga tlanglon theilo turin an hrema Narendra Singh Yadav le Sima Rani Goswami ten tlang an lon chua hi ahun lai hian tourism department point an pompuyani dot soin an lo lon chuak lo ti hi Yadav azok choi moina dong tura chop chua ani na fin fiana phor tur tha anei lo wangin shem an nia Yadav le Goswami hian shremna an tor tur chungchanga hian engma an la soi lovani khowela tlang sang ber Mount Everest fit sing ni sang kwa somthum le pahnia sang Mount Everest lon chua hi tlanglon mi tan chuan hlotlin na ro pui ber ania Yadav hi ni kumkhan Tenzing Norgay Adventure Award dong tura chop chua ania ma se a thian nu nen hian an lon chuak ti fin fiana thatok phor tur an nei lo wangin tlanglon mi dang ten an soi selani Nepal Tourism Ministry thu nei tu pakhat chuan an chuina tlanglon ve dang te angin tlang chip an thleng ngei ti fin fiana tur thalak le thil dang engma phor tur an nei lo ti in AFP hna asoya kan chuina hian an lon chuak nia an fin fiana lekha chu uluk takin kan zira heng le khalem an thelu le thu nei tu te ba ka serpa tlanglon mi hruai tu te nen kan in ron nuwa hetiang thutluk na hi kan siam ta nei ti in Nepalese Tourism and Culture Ministry thu nei tu sang pakhat chuan The Indian Express hna asoyani Yadav Goswami le an team leader Naba Kumar Phokon chu kumruk chunga tan hremna pek anita a hremna hi kumsang ni le som paruk atanga chiar tan khani in Everest an lon chuak ti lan tirna certificate po nu kir ngal ani ti AFP chuan an tar langani Tourism Ministry hian an tlang lon na huai hotu company le an mani pui serpa te po poisa an choi tir boka kumsang ni som pasari po khan Maharashtra India police officer nu pa po Indian zinga nu pa a Everest lon chuak ma saberanga in soin an lo lon chuak tak tak si lova an na atanga ban tir nga lan ni Dinesh le Tarakeswari rathote nu pa hian kumsang ni som paruk khan an lon chuak ni in an in soya
Mahse Maharashtra Police chuan ring hlelin thalak te an lo siam danglam mai ani ti an mu chuak ani. Nepalese Tourism Department chuan hemi te nupa hi an lon chuak ti an pompui mana an hnuah an sut le ani. International Christian Concern in Atardan danin India ram Karnataka State Banimar Dati Village Hassan District kristian-te chu sarkar official ten tiam chin lovin pathian biak inkhawm an khapsaka Banimar Dati Village a hian Christian mi som nga vel chau anom vea January nili sangni somni pakhat khan Deputy Superintendent of Police DSP chuan police official dangtenen Christian ho hi a ko khoma DSP hian Christian nisa apiang an ni lo thu le ti luina le bum na manga Christiana inlet mai an ni ti in apua Christian an ni ngei ani ti lam tirna en tir turin ati bokani DSP chuan kristian-te chu Hindu le Christian-te tana sarkar atanga ham thanna diglo taka dongkopa apu boka e khuwa Christian-te chu tiam chinom lovin pathian biakin khom a khapsak zui bokani he khuwa Christian-te chuan DSP malak na chu Hindu firfiak polte hek na ni in an ngaya Christian-te noksak an tia wanga Christian-te noibo tura an malak na ani thu an soi har san na le ti du da na sang sang an torna kara rinom taka Christian ni zel an tum thu an soi thunga an ko than pastor chuan ka du thlan sa kho zui tur le pathian bia inkhawm tur poin zalen na kan nei lo sa khodang betu te nen kan inkar azaw mek zela state sarkar in sa khodanga in le khapna dan anti conversion law man tumin ma alameka hei hi man ani huna phei chuan Christian-te hi kan chep le zual hle don ani ati Karnataka sarkar hi BJP ro rel na ania in thlandona anti conversion law man an lo tiam toangin pas tumin tuna hian ma an lame kani tuna hian heng Odisha Madhya Pradesh Arunachal Pradesh Chhattisgarh Gujarat Jharkhand Himachal Pradesh Uttarakhand le Uttar Pradesh ate sakhu pakhat atanga sakhodanga in le khapna dan hi man me kania e dan mang hian Christian-te chu dota pu ni in man an tok fowa India rama Christian-te tang rong bol har sat pha hle ani tuna hian state inge mozatin he dan hi pas tumin ma an lamek hlom bokani India ram hi khobela Christian ti du da luarna ram som na ani mek bokani